Washington DC a chuan thina in mi abara khai thut maya lau thodep te pin an nom hlama mitin anral khel deuh hru vek mai ani rin lo taka ngen mu han he dat emo lo don chat mai kha chu thil hlom tak mai ani a chu tiang bukin Maryland le Virginia lama po he tual thattu te hi anin dei zai hle maya an chet na mun akar ki thai thin khop mai chu wang chon mi pui mi mir po an thu deuh hru hlama mi pakhat ka hlum ani to chuan tuinge silai mu dot tu chu dong le anga khoilama nge chu silai mu chu alen liang ti hlo thon na nen an hoi tang hru zel mai ani abik takin Washington DC a metropolitan area vel chu a hrang bik le zola thakhat po tling mang lo chunga silai mu thlok chu ka wanga thina chu a jing te mol em boka chiai lo na chi po ani lo reng ani he tual thatu huai sar tak mai hian Washington DC a capital beltway an ti mai state dang nena anin rina kong pui kalkul na chu veiwa nan tak an manga alan dana chuan lir theing motak manga tlan kual velin an poi khoina po mun trang le inkar ki tak te ani thina an chet na tang huin man fu mai ero an har hle loi si ani August ni khat kumsang hi pahni chhun lain John Gate chuan Hamon Louisiana a motor park na mun pakhata chuan a motor ke chu athak mola la deuh taka silai ri thui chu a hrenge ya ma se silai ri a hriat rual chuan a ngong chu a thip sa zok maya kar lawa taksa chu thesinin a bual hu zuai maya om na huna chuan atlu ngal topa ma se atharau chuan ala chu asan hau lo mai van nei na chu a khum cha ve hle ani ti po ain hre chiang khop mai chu wang chuan alampana mi tu emo local phei thom a hriat chuan minung ani na chu a thup angai tlata a thider taringot mai ani a poisa bek wallet chu mi pakhathian aron dap roka ma se atan chuan minung ni ain mithi ni atul tlat ri ani men po meng thangam lawin mi pakhatin a wallet alak saklai po chuan a thider ta top mai ani chu chi chu adam kho chhuwa phana ani ta nge a John Gate hian kumsang hi som Mars ni khata hemi tuma thil thleng awanga ngai dam dilna adong le mau mai September ninga kumsang hi pahnia chuan ei bar ilo dor nei tu pakhat Polara fa kumsomnga pangami chu zan lamdar som le achan ve vela nai tak atangin an kap le ta thut maya voi ruklai ka ni in hemi tum hian awan nei na akal tluang ve hle ani dor khara adin mek lai ni in chet po a chet son sek lo lai ani na a silai mu parukin an thel tlat mai hemi nu lok September ni som ni pakhat kumsang hi pani hian Claudine Parker Montgomery Alabama azudor nei tu chu rokni in silaya ka hlum ani a tho puile a hnuami Kelly Adams ero chu na taka hliam ani thung hemi thavek September ni som ni pathuma meiche pakhat Hong Im Belanger chu tlailam darnga le mit som hnia Baton Rouge Louisiana a ka ani le a Aspen Hill an ti hmuna store phen atangin ka ani dar thalang te chu ver tlangin a hnuwa silai mu chuan Hong Im Belanger chu avadeng ta ani tin a hnu dar kar chan ve velek tlailam daruk le achan ve a kumsomnga pangmi James Martin chu Glenmon huna motor park na huna ka ni le in ani po hi ka po chhon lovin athi ve ngal bok ani thi na po azing tamal mal hle mai ma se police is a thiam da chuan thei to ban chu chung point tu ma man ala nei chuang lawa liam tur te hi anin rin lo lai taka ka ani thina wangin silai mu chu khoilam atanga lo kal nge ti te an han phiat chian me chuan misual te an lawin sa seng man le thina an sul nu mu mei tura ommo khop maya an du na huna an chet nuwa tlan son dein mun dang de an chele phut thina mi han thlema han om pui seu nuwa tha tuma be an ni ngai lawa chu wang chuan a hi mate po hian tunge misual chuti an thel hei thei tlat thin lo ani tin alan dana mi han rok chiam chiama sumle pai te mo han la chiam an ni ngai bok si lo man ro tha le thil lu chi rang han la han rok chiam thin an ni bok si lawa police wi sa thiam te lu po a hei tak zet mai ani hetianga police ten an ve ngor hle lai hian October ni thum kumsang hi pani jinglama chun mi pali lai mai chu silai ne na bai an ni le ta a hemun hi Montgomery country an ti hmuna ni in Silver Spring an ti chakloka ani nge hemi tum hian thi le hliam anom lo hlawa ma se annu lok jinglam dar sari le mit somli pakhata chuan James Buchanan kumsom thum pakomi chu an ka phlum le tatlat mai he mun hi Rockville Maryland ani in Fitzgerald Automall an ti hmuna
James Buchanan hian nim alo sam ru lai takin hevan duina hi atok ta ani tin chumi hnu mai dariat le mit som pahnia taxi driver Prem Kumar Walekar chuan Aspen Hill Montgomery country a petrol thun na hmuna petrol a thun lai mekin ka ani le ta a ani po hi ka ani na hmuna hian a thingal bok ani dariat le mit som thum pasaria chuan Sarah Ramos kum som thum palimi in nga kanaw om na thok thin chu Aspen Hill hmun pakhata bus a chan lo awangin bus nga na hmuna chuan le khabu chiarin a thu a ale khabu abi mol lai chuan silai ari le thuaya sara ichu a thut na chuan alet ngal topa biak zui tur a om to lo hemi jing vek dar ko le mit som nga pariata chuan kumsom hi pangami Lori and Louis Rivera chuan Kensington Maryland a chuan a motor Dodge Caravan chu nduat taka a vacuum cleaner nen ati fai hau lain silai apuk le ta thor mai Lori and po chu biak zui tur om to lo bok ani hemi tum hian silai hi voi khat zel chau apuaka silai mu pakhat zel hian hengmi te nun na hi a chat ngau mai ani heta zat hi chuan police te lu a hain an voi ta tak zeta tu tan ma lawin rin lok ngut ngai na awm bok si lo atua te tan po film khurlo ka lawin ven lok tum ngut po thil har tak ani mi pui ero an chiai na sa to tak zet thei to pa an han chui chiam nuwa po motor van pakhat avar lam mangin an tlan kual ni in an thri a an hnu dewa chuan truck an mangjok ni in an threle a an motor man takapo chu an threfu hlei thei ta reng lo mai ani zinglama Lori and ka hlum ani hnu zan lamdar ko le mit som panga a chuan kumsom sari pahni mi pas culture lot thinglam mystery na thok thin cholta chu Georgia Avenue a Calmere Road an ti Washington DC a chuan ka ani le a ani hi ka ani hnu dar kar khatvela athita ani tuna zet chuan mipui an chi ai ta tak zet mai nu le pa de chuan an fa te school kal an ngai tu mema kutpal an tor ve mai hlawin an school kal po an hruain an honglam po a him tur lam ni an rin lama an hruai ta shama school basa aruala an lo ho thin po chu lo thon puin an ma ni ngein an hruai ta hloma school basa chuan a hu hawa an chuan to awangin silai mu tong turin an ring big deuh tlat reng la taka Washington khopui chu a buai ta tak zet then khatin police lamte an tho chak tok lo wanga te puin an vui vai na sa hle a sarkar hial point dema hlo ta lek mai hetiang ani ta ka wang hian Montgomery Country Public School District of Columbia Public School te private school sang le zirna hun sang gym class thlengin film khur taka holam le kallama hun mang turin anin hril cham chi tamai ani hetiang ta kami pui anral khelta ka chuan poi khoi tu te point an chet lat na hun an zau ta hreta October ni lia chuan Spotsylvania Country Virginia lama tlai lamdar ni le chan ve Caroline Sewell kumsomli pathum mi chu athil leite motor a hlan mek lain ka ani le ta a van nei thlak takin ani hi a him pol a tang hlowa hliam na tak ero atur ta thung ani October ni sari zing lamdariat le minute kuwa no pang kumsom pathum mi Benjamin Tasker middle school no pang Iran Brown chu a school kal tur anutei nurse ni bok chuan a hruaya Iran Brown hi ka ani le ta ma se anutei chuan buai hau lawin dam do in nai bera atlan pui ngal wata ani hi chan man ani le ta bok ani ma se achan chin hi thup an tum na sa hle maya school no pang ani bok sia nu le pa te thabar le chi ai na sal tuk tur chu veng thongin puan zar lo an tum shama ma se in thup sen rul ani talo hemi huna hian silai muruak tele terot card game chikhata tha hlei theilo en tirna ka tila a om berang chukata call me god ti te for you Mr. Police ti te code call me god ti le do not release to the press ti te chukata chun alowin ziaka ma se hei ringo thi chuan police ri sa thiam te hnu chuina konga apui thui lo khop mai ma se sulai murua ka tang chuan tual that tu silai man chu 223 caliber Bushmaster rifle ani ti ero chu an hre thei hlawa hetiang rifle hi chu mitam takin an hmang fur sia tu kutnu ber nge ti ero chu zon thiam ala har sa in bu pol zinga hriau zon tum ang chawin an mabak chu ala khir khop mai police te lu ti hei zual tu atan a hnu lok ni hnu leka October ni ko tlai lam dariat le mit som pareta chuan motora atui thun lai mekin chu motor tui thun na hmuna chuan kumsom nga pathum mi din Harold Mayers chu
ka ani le ta a ani po hi an ka na hmuna hian athi ngala he an ka na hmun hi Manassas khopui bul Prince William Country an ti hmun Virginia ani in thana athleng jing tamal mal hle mai Interstate 95 an ti mai Fredericksburg Bullock Spotsylvania Country Virginia Exxon Filling Station a chuan Kenneth Bridge kumsamnga pathum mi in motor tui athun lai mekin ral sai ani le ta a ani po hi ka hlum ani le ta ani October ni sompali kumsang hi pahni tlai lamdar kole mit sompanga a kumsomli pasari mi Linda Franklin FBI intelligence analyst chu a bazar holam a pasal nena an kallai chuan Seven Corners Shopping Center atanga hlalote Fairfax Country Virginia chuan ka ani le a ani po hi a hmuna athingal mei bok hemi hnu atanga ninga na Ashland Virginia hmuna bok kumsom thum pasari mi Jeffrey Hooper chu ka ani le a ma se ani hi chu van nei thlak takin adom kha chuak lo mai hemi tum hian lekha phek li lai a sei thuziak nu chia chu an ka na hmuna hmu ani bok October ni som hi pakhata police te chuan motor van var pakhat chu mi pahni rin hlel thil thu an mana enge mozotin an chartari a ma se October ni som hi pahnia chuan bus driver Conrad Johnson chu jing lamdar nga le mit somnga paruka ka hlum ani le ta cheu mai hemi hmuna hian tual that tu thuziak ifa te hi khoi hmuna ma engtik lai ma in an him lo ania ti ziak an chartel bok police te chuan an sapel ber chu an man hlei thei ta reng lo maya na sa el tiang in man tumin an bei ngar ngara a bei po an bei ngor tak zet mai tual that tu ni thei oma an rin deuh reng chu metal detector hmangin an dap ta chiam maya chu metal detector hmang chuan motor chunga thir lam chi poi khoina thil a an man tur thil omang reng chu ngor takin an dap ta chiam maya chuti rolin police te chu mun tin maya an wak dar ta chum mai le chhun zan zomin khopui chung hun sang chuan metal detector te nen an wak ta sung maya ngor takin an zonga police te po an man hel em lai chuan Merceville Maryland bula Interstate 70 an ti hmuna chuan car pakhat hi tractor trailer pahni an da in car mun biru deuh lai ding chu an fu tatlat mai chu car chu 1990s Chevrolet Surprise Paul lam rong kai deuh hi ani a police te hian chu an zon tak chu motor van var lam rong ani thung chu Chevrolet chu an han bel chian deuh chuan a chunga mi pahni an muti an hre thei ta chulai hmuna motor chunga riak taringut chu midle beng chikar police te tan chuan mit fuk lo thei lo na ani tlat mai he hmun wathlenga va masaber tu hi Maryland State Police Trooper First Class D. Wayne Smith ani a chulai hmuna chutia motor chunga riak tangot mai chu rin helna na sa tak nen a thli thlai tangar ngara a rin helna a zual ta tuala a thian de chu a bekwal ta zungzunga Railo te chungin chulai hmuna chuan police an ron thlen bel ta zungzunga chulai hmun chu an hual ta khup mai chu an motorin hlel ber lu na le chuna tur chu motor truck dangtein an block ta mi mai boka an du ang to ka kong zong an dan pin hnuwa chuan police engemaw zat chuan chu Chevrolet car polam chu an pan ta thama motor an wathlen chuan police officer te chuan motor chunga mi te chu harsalo takin an man tamaya an ni tan tran han khole na tur hun le mun omlo khopin police te chuan an hual hne boka an car han chet na tur an han tlan chuna tur mun reng hi a om hlol silo fel taka anin pek mai bak ti thai a om miau to hek lo le motor chung an han dap chian chuan an rin hlel ang nge in Bushmaster 223 caliber rifle an huta chi reng ani he motor lo om te hi Alan Williams an nuwa Muhammad tia ming thlak ta le Lee Boyd Malvo te an ni a heti lai hian Malvo hi kumsom pasri chau la ni in kumala tling lawa Alan Williams hi kumsang khazakwa somruk khan piangin Louisiana Army National Guard a atang nge heti lai hian expert rifleman's badge an ti choi moina adong nge a hei hi silai kap thiam bik te choi moina ani nupui hi pahni anei mana pakhat zok nen anin then hnuwa kumsang khazakwa somkwa pakwa khan a pathum na angrengin Iuna St. James nen in tong lein Iuna fapa Lee Malvo nen hian anin kom ngai hlea fashon ang hiala enin hetiang hian anin hruai kwalta ani Islam sa khu azui hnuwa Muhammad tin ahming athak ta nge boka hetianga tual that deuh ringata sual rong a bol na chan ber hi Islam sa khu a in le hnuwa jihad pathian ta na a theina a pek let ve na ni a angai ta ni in asoi ani
Lee Boyd Malvo hi he sual a khoih lai hian kum ala tling lo nangin October ni som kumsang hi paruk khan adam chung voi ruk tang non turin achung thu rel ani a Muhammad thi achung thu an han rela zangai na lan tir sham tura au kilin angen sakfe huwa po zangai na lan tir theina chi rul ni in rorel tu te chuan an hre thei ngang lawa chu wang chuan ti hlum tura thurem na chu achunga an lek ko ta a Greensville Correctional Center Jarat Virginia November ni som kumsang ni pakua zan lamdar ko le minute rukhan lethal injection in chiwhlum anita a dar ko le minute som paruk chia Washington DC sniper noksak maile Washington khapui ti thabar tu John Allen Muhammad chu chiwhlum anita ti an puang ta ani kan channel minlo thlir sak awangin kan loma khongai takin minlo subscribe sak ve ram don nia